Mi tam takin ngaihdan dik loh kan neih. Thih chak te chu tih ngaihna awm hleinem, an duh miau chuan ven tak tak thei an ni lo tih hi a dik lo tih a chiang khawp mai. Eng anga rilru hrehawm thih daih chak an rilru chhungrila tihna dang hre miah tawh lo pawh hian dam chakna chhete an la nei vek tih hi kalkhawm ten kan hriat ka duh. Mahse tuna nun an hman mek hi a hrehawm em a, a tih ngaihna dang an hre lo a, kawng dang an hriat loh avangin thih kha a solution tur nia an hriat ber avangin thih an chak a ni. Nun hi nuam zawkin nang leh kei ang hian hlim takin hmang thei dawn se an zavai hian dam la thlahlel vek an ni. Dam hi a hlu a. Nun hi nawm chuan dam hi nuam alawm. Mahse nun hi nawm lo chuan thih hi a chak awm tlat. Thih hi a nuam zawk dawn an tihna pawh a ni lo. Tuna an hrehawm tawrh hi a hrehawm em avangin engmah hre lo a awm kha an chak a ni. Mi tam takin thih duh tak tak chu ven ngaihna awm lo an tih thin hi a dik tawk lo tih a lang chiang hle. Mahni inthah tum hi a ven theih khawp mai. Mahse mi pakhat tih sen chi ni lo. Kan zavai kan tan tlan loh chuan chuvang chuan vawiinah helai mah heti zat zirlai tanpuitu tura auh tur ka nei chauh hi ka lawm hle. Nuam zawka kan zavaia hlim taka kan dam.